Awle a hmasain khawvel milar zinga HIV positive mek te ka sawi dawn avang hian a vei mek te ka va en dawng vang emaw ka va hmuhsit vang lam ni lovin hriatna ti zau tu ah entertainer kan nihna angin ka rawn sawi ve mai dawn chauh a ni a. Khawngaih takin ka subscriber te zingah he natna hi vei mek kan lo awm a nih chuan hrehawm tih phah nan lo hmang lo hram ang che u aw. Hetiang lamah kher hi chuan in rilru tih nat ka hlau ve teh nia. Fimkhur takin kan sawi nge aw. Kan thupui kan luh hmain HIV chu enge awmzia leh mihring taksa a nghawng dan rapthlak tak han ngaithla ho phawt ila. Pakhatnaah chuan HIV awmzia a awmzia chu Human Immunodeficiency Virus tihna a ni a. Mizo tawng chuan natna hrik, virus chi khat, mihring taksa kan khawl hrang hrang ti chhetu a ni a. Natna hrik te reuh te mit lawnga hmuh theih loh a ni a, kan taksa ah hian a inthlahpung chak em em a ni. Pahnihna chuan AIDS a awmzia chu Acquired Immunodeficiency Syndrome tihna a ni a, Mizo tawng chuan inthlahchhawn vang ni lo, taksa chhunga natna lo lut, mahse lo dotu a awm loh vang leh lo do lettu immune system a chhiat avanga a natna lo lut tihna a ni. HIV chu hrik a ni a, AIDS chu HIV natna hrik kaitu natna hming a ni. HIV positive te hian AIDS an vei nghal ngawt lova, Virus in kan taksa khawl a tihchhiat hnu chuan kan taksa a natna lo dotu ber kan immune system a lo che vek a. HIV natna hrik chu tihdam theih ni tawh lovin AIDS ah an lo chang ta tihna a ni. Chuvangin HIV natna kha AIDS ah a chang tawh nih chuan mihring ngaihtuahna chuan danger sign thih mai hma bak an ni tawh tihna a ni a. Natna ho te hritlang ang lek pawh an vai palh a nih chuan an tan hlauhthawn awmin thihna tling khawp natna ah an chang ta nghal thuai thin a ni. He natna hi khawvel puma an hmuh chhuahna hmasa ber chu USA ah khuan kum sangkhat zakua 81 khan hmuh chhuah a ni a. A tirah tak chuan he natna hi Gay, mahni mipat pui, mutpui thin ho zingah hian he natna veitu hi an tam em avangin a tirah chuan heng mahni an pui kawp thin ho natna bikah ngaiin a natna hmingah pawh Gay Related Immunodeficiency, GRID, tiin a hming an phuah hial mai a. Nimahsela, Africa ramah khuan he natna vei hi an lo tam hle tih an hmuh chhuah hnu chuan heng gay chauh ni lo te pawn an lo vei ve nual tih an hmu chhuak zel a. Mawngkaw hur chauh ni lo, drugs tih ching te, hmeichhe inzuar, commercial sex workers, KS ho zingah hian he natna vei hi an lo tam chho tial tial a. Gay ho natna, GRID tia a hming an lo phuah pawh chu AIDS tiin a hming an thlak hlen ta a ni. He natna hian chhungkua chauh a suat lova, hnam a run a, ram a run bawk a, sorkar tan pawh a lu haithlak hle a. Hetiang khawpa natna huat thla la awm hi khawvel mipui tam takin an vei anih chuan khawvel milar tam tak te pawn an vei ve ngei dawn tih chu hriat sa a ni a. Chung khawvel pum huapa milar zinga HIV natna in a tlak buak mek te chu inthlir ho leh mawp mawp ila. Pakhatna chuan Charlie Sheen Charlie Sheen hi American actor niin a movie channa reng reng hi a hit thei rem rem hle a. Keini state ah meuh pawh a film channa hrang hrang Mizo tawnga lehlin hmuh tur a awm teuh tawh vang hian hre ngai miah lo kan awm ka ring chiah lova. Hetiang khawpa a khawvel ang pawha mi langsar vah a nih lai hian kum 2015 November ni 17 khan Khawvel pum hriat turin HIV positive a nih thu a rawn puang dur mai a. Hei mai bakah hian kum 2011 atang daih tawha vei a nih thu leh a inpuan ngam lawk lo vanga sawi chhuak lawk lo a nih thu a sawi tel nghal bawk a. He natna a vei chhan hi sawi tel kher lo mah se a lar vang lai zu leh drugs a lo addict nasat tawh atanga kai nih rin a ni bawk a ni. Engpawh ni se nupui pathum then tawh. HIV positive ni bawk mah se, hetah tlangval virgin U Maste te ai ngawt chuan lak ver ver tak mai hi nia aw. HIV kai vang ngawta a chi thlahna khawl hmang tawh ngai reng reng lo tura i lo ngai ve ngawt a nih chuan i ring thelh ve dawn chiang hle tihna a nih chu. Pahnihna chuan khawvel rock music lalpa an lo tih mai thin. An hun lai na nana chuan khawvel thangchhuak rap khawpa Michael Jackson-a te nena Kei ka ni, inti pha ngat. Khawvel rock band ropui ber Queen-a an vocalist Freddie Mercury kha Freddie Mercury chanchin han sawi tawh hi chuan a ni anga mi ropui lutuk hun lo tak maia a boral ta mai kha a ui awmin hnuk a ulh dawn dawn thin a. An ben mi pali lek ni si a, Bohemian Rhapsody an hun sa ngat phei kha chuan khawvel a sawi nghingin hmulthi a ding sung sung thei hial tih tur khawpin Khawvela zaipawl ropui ber nihna an hauh pa hial a nih kha. Khatiang khawpa zaithiam leh aw nalh rapthlak zawk khawp kha a lar vang lai. Kum sangkhat zakua sawmkua pakhat, kum sawmli panga mi chauh a nih lai khan age vanga a boral thu khawvelin an puang ta dur dur mai nih kha. A nihna takah chuan kum sangkhat zakua sawmriat pasarih daih tawh khan Freddie Mercury bialnu bialpa ni bawk Jim Hutton khan Freddie hian HIV natna kai thu hi media hmaah a lo sawi lang zuk tawh a. Nimahsela, khami lai bawr vela Freddy-a an kawm ve leh khan ka thisen ka test a, ka negative a ti daih thung a. Nimahsela, H vanga a thih kum te nen chhiarin ka negative a tih lai pawh hian a lo positive daih tawh tih hriat chhuah a ni ta tho tho a ni. Amah hi khawvel milar zinga HIV natna vanga thi hmasa ber a ni zui ta bawk a ni. Freddie Mercury hi engtianga HIV natna hri khi kai ta nge a nih sawi chhuak chiah lo mah se, amah hi tawng huat thu saw ah mawngkaw hur kan tih ang chi kha ni vangin an hun lai khan hetianga mipat mipatna hmang thin zingah hian HIV natna hi a hluar si a, khat atanga kai ta kha nih a rinawm ta ber a, a boral lai mek pawh khan. A bialnu leh bialpa ni bawk Jimmy Hutton khan a dawm hlum nghe nghe a ni. Pathumna chuan American model lar leh hmingthang tak Tina Chau kha. Tina Chau hi American Japanese niin jewellery designers hlawhtling tak a nih bakah Japanese leh Chinese movie hrang hrangah te pawh model anga a lo inlan zak zak tawh thin avangin a hmel na nana hi chu inhmuh zin ve viau ka ring a. A hun lai na nana kha chuan A hmelthatna leh piannalhna khan American mipuite hipin Los Angeles Queen tih hial thin kha a ni a. Khatiang khawpa a lar vang lai, khawvel mipate ngaihzawn rawn a nih lai khan han intheh thil a, mipui hma han chet hawt vel kha tum miah lovin mipa ngai tak Mister Chow Restaurant neitupa Michael Chow nen khan innaihin fa pahnih an nei ve ta ran a. An inneihna hi a kal tluang viau maw tih laiin an innei tanga kum 17na, kum sangkhat zakua sawmriat pakua khan a anpui HIV natna hrik vei mek French Aristo Kim nen khan an lo mut dun avangin an pa hian a then ta hmak mai a. Hetia an inthen hnu hian Tina Chau hian a la nain kum 17 chuang zet chhungpui nu a nih hnuah Mahni chauha an tla hrang ta thut mai chu a awm thiam lo hle a. Night club leh party hrang hrang kal te chu a life style lo ni chhovin kum sangkhat zakua sawmkua pahnih January ni 24 khan AIDS natna vangin a vanglaia hmeltha lalnu tih an ngaihsan em em chu a hun tawp dawnah meuh chuan ngaihsaktu mumal pawh nei lovin khawhar takin a boral ve ta a ni. Khawvel milar tam tak zinga He natna vei mek tu leh thihpui mek tu te hi an hming hmel a sawi dawn chuan an tam tham em avangin sawi vek sen a ni lovang a. HIV dona kawngah hian HIV positive nia inringhlel ve tawh an thisen an test hnuah negative leh ta si. HIV dona kawnga nasa taka hma lattu milar tam tak an lo awm ve nual tawh a. Chungte chu Elton John, Alicia Keys, Ellen DeGeneres, Lady Gaga te hi a langsar zual an ni a. An ni hian cheng mak ta duai tam tak HIV hrik natna dona atan hian pawisa an lo thawhkhawm tawh thin a ni. Awle a tawp berah chuan HIV hrik te reuh te te mita hmuh tham loh hi mihring taksa ah hian awm duhna lai bik an tamna hmun bik a awm a, chungte chu mipa baw cement ah te, hmeichhe ser atanga tui hnang chhuak ah te, hnute tuiah te, ruh leh ruh inchuk tuahna lai peritoneal fluids leh synovial fluids ah te an awm tam bik hle a. Heng bakah hian a vanduai palh te tan phei chuan mittui leh chilah te pawh an awm thei nia hriat a ni bawk a. Nimahsela kan hriat reng tur chu hetiang khawp hian kan taksa ah hian awm duhna lai langsar tak tak nei mahse tunah chuan a pawnga takin a kai theih tawh loh. Tih tur hial hi ni thung a ni. A va mak awm ve. A tihdamna damdawi hmuhchhual a ni si lova. Engtin nge inkaichhawn a awlsam tawh lohna chhan i lo ti rilru mai thei a? Ni e, HIV, HIV te natna tihdamna hi khawvel pumah a damdawi hmuhchhual a ni map lova. Nimahsela, a damna ni lo. HIV, AIDS veite taksa hriselna leh an nunna pawhsaina tur damdawi, Antiretroviral Therapy, ART, an hmu chhuak a. He ART hian an taksa natna do theihna an immune system kha tih chak bakah he damdawi a nei chhung hi chuan an HIV natna hrik pai kha inthlah pung thei lovin an biru ta char char mai thin a. Hei vang hian a nia. Mi thenkhatin HIV positive sex ka hmanpui a, nimahsela ka kai ve thei miah lo an tih thinna chhan. Hetiang tho hian HIV vei lai mek nu naupawm hnute pe lai tan pawh a damdawi a nei that chhung chuan HIV natna vei tho mahse an fa naute pianghlim khan natna kai ve miah lovin thlaruk chhung zet him takin an nu hnute tui ngei kha an ring thei tawh a ni. A awmzia takah chuan HIV natna vei mektu khan mithiam tena an sawi ang damdawi ART hi an ei tha a nih phawt chuan mihring dam tha pangngai dam tluk zetin harsatna tawk mak lovin an dam ve thei tho va. A tihdam hmakna damdawi ni lo mah se a natna hrik biruk tir ngat ngat theihna damdawi a nih miau avangin he damdawi an ei chhung hi chuan damna damdawi an ei ang deuh tihna a nih ber chu. Hetiang khawpa damdawi tha a nih vang hian a tirah phei kha chuan a to hle a. Mi hausa ho chauh ai chi a ngaih thin a ni hial thin a. Nimahsela, tunah chuan sorkarin mipuite hman theih turin a thlawn liau liauin a supply ta chur chur a. HIV, AIDS natna vei mek te tan chuan chanchin lawmawm tak a va ni teh reng em? Keini state te reuh te, Mizoramah pawh ART Centre hi District Capital tinah a awm ve tawh nghe nghe a ni.